ngai thatu te song song in zabain chibai lebek ole ton chuma chanchin kan soitur Charlie Chaplin a hian global cinema history a hian hmun a changsangin mitam tak duron le an icon ani a kan share theu angin Charlie Chaplin a hi comedian hming thang tak a chezia le awm dan vel hmanga mitam tak lo ti nui to chen to ani mai pi alama comedy lama mashwai to poimo tak mai ani boka ma se hetianga comedian lar tak le mi te duron ani na phena hian alang lo lama ami malnuna thuthin chong tak tak le seinuam lo tak tak cho alonga robe hle ani mela chungda chu tonchum kan video hian kan en hodon ani he tho hi ama Charlie Chaplin angeina a soidanin ka pianan hulama actress sang ni chawang kalomot pui to a chungda chu no pang tak tak te ni in hetia me chno pang tak tak te ka du na chan po hi antana mi pama sabir ka ni do wangani ti ina soi ni oma chu mai ba ka soita kang khan Charlie Chaplin hi actor hlotling tak le comedian mi tilom hlo tak ani na phena hian mitam tak chuan Charlie Chaplin cho mi control tum tlat mi sex lama sang tak le midang tirilo sok thek a thalo zonga thlak dang lam tum tlat mi ani mai pi alama me chekom tling lo te chu ngai zonga amat pui thin thu an soya amai ro chu mi then khat ero chuan Charlie Chaplin an mi chetam tak a kopna chan hi me chia te zo kena Charlie Chaplin chu a hlotlena le a ho sakna te an du ve awanga kunrem chang an lak thote le an ba biak ma sak thin wang ani thu an sei thong ani te chuan Charlie Chaplin hi kumsom ni pali an atangin acting lama chuan aluta a hetia lemchan lama alu atanga reilote hian lar ngal thoyen film te po a direct zui ta ngala ma se chung a fima changtorte ama nge na amido song a thlan the hnuwa chuan lemchan lama lolu ve tumitam tak chuan an thi khlom ta hlea amai ro cho Charlie Chaplin a chuan kom engemaw zat atlang walna te nuam tak le aduang to ka a chen to hnuwa rin lo tak main kum som par ko upa Mildred Harrison chuan ani nei ta thot maya ani po hi actress hlotling tak ni tom ne ma se a hlotling theitlat lo ani ome te chuan Charlie Chaplin an hian party na atanga in tong ni in Charlie Chaplin an me chano pangle mil thatak tak te alom zia a shet vi awang hian Mildred te chuan Charlie Chaplin chu awa thlem taribot maya chotia me chemel thatak thlem na chu Charlie Chaplin po chuan thataka lo changlet ve in alo bezui ve ta maya te chuan hetia anin to na tanga thlari vak lo aliam hnu hian Mildred te chuan Charlie Chaplin chu awa pan le in afa apai thu awa shilta a heta hian Charlie Chaplin chuan Mildred te rai tho chu mi te na an she tam chuan thil thalo zok a thlen tam a hlo awangin man mo takin nupuya ane zuita ani ome amai ro chu rin lo tak main Mildred Harrison chu alo rai ho lo maya ma se hei hi Mildred soidana chuan thil engemaw hria swalpal a omwang ani thu a soithung amai ro chu Charlie Chaplin chuan Mildred hian adu thu rengin abum nia ngai tlatin chata tang chuan anupui Mildred Harrison chu a hlat tial tiala chu mai ba ka an ina ta chuan a hong kha sotin poisa po amumo tur tok che apiak thin ba ka a poisa mandan engkim chu a in sak vek zela chu mai lani lo Charlie Chaplin a hian anupui chuan thomhno le tlero thar a le lo ta chu a hria theinan a thomhno bom da chu a en dik sak thlap zel ba ka dan khau tak mai pakhat a siam boka chu dana chuan Mildred hian voi khata thomhno pathom bak anei tur ni lo ti chu ni a ma se heti lai mek hian Charlie Chaplin chuan anupui Mildred Harrison chu anupui ani na anga athil ti tur le a chan vo tu chu ti ve vek tura be se tlat thongin kholaya an chhona a le puipun na chuan Mildred chuan mi padang mita a en tur ani lo ti ni a chu mai ba ka ami chuan noilam chu mil deu reng tur le midang te nena mai chana in biak thina tur laka tanga in thiar film sham turin a shil thin boka heta langchang te em chu Mildred hian Charlie Chaplin kha bumpo chu lo ni tareng reng se Charlie Chaplin hian anupui hi ain kol thalo ve shim ni in alangta ani amai ro chu hetia Mildred in Charlie Chaplin pasala ani tak nu hian maktak main entertainment industry lama chuan alar chak ta hlemaya hetia alar tak rok na chandik tak hi Charlie Chaplin aniana anin ebang khani ome MGM co-founder Louis B. Mayer chuan Mildred chu ronbia in annoya contract sign tur hian soma
chu mai ba ka Charlie Chaplin anu pui anina awang shim khan alar chakhle tur thote bashilin contract chu alo sign pui ta a ma se chung thil bel chu Charlie Chaplin ana alo sia chuan anu pui laka lungoi to alo sa alo ni bok nen a thin arim ta hle maya ti chuan mai arane na hotela rin lok lo taka anin hmu thu tum chuan Charlie Chaplin a chuan a hming chu hlok na na mang angin mai ar sa chu awa pu ta mia maya ma se mai ar po chuan chutia Charlie Chaplin ana alo chho chhal ve ngot na chan chu alo ngai thaliam mai bik lo Charlie Chaplin a chu mi hur herti in atong khum ve ta sia maya ti chuan chutia anin ho tak zela chuan Charlie Chaplin a chuan thinrim tak hian mai ara chu apanek tak mia maya ma se mai ara chu film sem to satlia mai alo ni ho lo thasui alo nga in atron alo thalhe maya Charlie Chaplin a nek na po kha rang taka lo bum zawin ama zok chuan Charlie Chaplin chu leya alo nek thlu zok ta dei maya chutian chuan Charlie Chaplin le anupui Mary Theresa te pati in kar po chu Mary tin Charlie Chaplin a ani thei to tak ngang lo thleng khan thatni reng om thei ta lo ani te chuan anu a phe chuan Mary Theresa chuan Charlie Chaplin ne na anu panun hlim om lo le nuam lo tak mai chu sei chuakin apasal Charlie Chaplin a chuan aril rulama na sataka natna athlen thole aril ru a hlema wang hian in chen adu tho chu kota a thelu tangi a ti chuan hetia anupui kota akala tanga reilote a hian an pahnih hian in chen zoin hemi wang hian Charlie Chaplin a chuan anupui ne na an chen in po hi Mary Theresa ta na apek ba ka poisa dollar noi khat apitel boka chutia angjat poisa chu kumsang khazakwa somti ve lai kha chuan poisa tam tham tak ani ome te chuan Charlie Chaplin anupui pahnih na hi Lita Gray ni in Lita Gray kumsom pahnih mi lek ani lai hian anin tonga klim chang tur naupang an zon lama in muin Charlie Chaplin a hian Lita Gray chu naupang dangte a chuan nalo en du bik hle maya te chuan a film siam le tur pakhat The Gold Rush changve tur hian ati zui tak nge ani chutian chuan a hnu le zela phe chuan anin kar chu thatel tilin heti lai hian Charlie chu kumsom thum panga ani a Litai ero chu kumsom panga chau alani thung te chuan Litai hian Charlie chuan a thiang hlimna alak sakanga chumi hnuwa enga ma ngai zui lawa akal sande chu a hlau thin le maya ma se Charlie Chaplin a chuan Litai chu alaurai pal hlau ani chuan nupuya ane ngi tur thu atiam be tlat thunga amai ro chu Lita e arai tak nu chuan Charlie chuan nupuya ane le du ta tlat law mai anu a phe chuan Lita e chu adu na te re te tilin actress tang pakhat Georgie Haley chu angai zon san ta dei maya ani hi Lita e arai ta ka wanga a film chan tora ama thlak tu tur Charlie Chaplin ana a thlan ani ngi a chu mai ba ka Charlie Chaplin a hian Lita Gray chu anau pailai ti tlabat tur hian anor na sa thil hle maya ma se Lita ero chuan nau ti tlak chu alo du si lo chumi wan chuan paisa mangin a thlem ni taringot maya amai ro chu chuta tanga reivak lawa chuan Lita chungda jinga pakhat chu Charlie Chaplin ina chuan silai ne na ron kalin chuta chuan amo phorna te chu a hlen lo ni chuan police ne na an kal tur thole a report tur thote mang chuan aron vauta a khati lai khan Lita kha kumtling lo alani awangin police ne na Charlie Chaplin chu an report vai ani chuan kumtling lo pongsol keisin Charlie Chaplin chu jela chuan atang thengi dona chutiang te ani ta ka chuan Charlie Chaplin po chuan jela tan ai chuan ti in Lita chu nupui nei mai chu a thlan om zok ani ti chu hre thiam le in Lita Gray chu nupui nei tura thutluk na asiam hnu chuan Mexico ani nei zuita a ma se Charlie Chaplin an Lita en nupui ani chan kha ti luina ani awangin anupui ne na chuan thinrim tak hian he in ne na hian rei a dei don chong lo keima ne na chen dun she ngoi ngoi tur le min hongoi ngoi turin ka sia mangche ti in a sei chhuak helani ti chuan chumi hnuwa chuan Lita Gray chuan Charlie Chaplin tan hian a fakma sabir to chu shin sakin a hminga Charlie Chaplin Jr ti in an sa a amai ro chu hetia fapa ani to chungpo chuan Charlie Chaplin chuan Lita e chu anupui masa jok ang thau khan ama hlok na adu awang chowa pasala ne ya chuan alangai tlat maya chumi wan chuan anupui chu a hnai tak tak thei chuan lo ba ka an fapa po chu alom tak tak thei to lawa
ti chuan kum thum zet ani nei hnuwa li tai chuan Charlie ne na in chena tur le kha chu ko ta chuan thelut vele in he in chena ke chungchang hi phek som nga zet zia ani hial maya chungzinga then khate phe chu ngai thlak she omle thu thin ti thong tak tak te ni hlomin lita ina soidana chuan Charlie chuan no panun man na lama a phalna la masalawa ati luina satle thole arem le arem lo po soilawa sex mang tura asom le mai thin thu te asoya chu mai ba ka chutianga adu lo ni chuan Charlie Chaplin a chu a thina rim thin thole me chia ka mat pui to zong zong da chuan ka du dan le ka du huna an rem ti ve mai thina nga ti nge nangin irem ti ve mai thelo tia a zo thin thu a sei boka chu chu ola ni lo Charlie Chaplin a chuan mi pa emo me chia emo dang ne na mot pui tura a som thin thole chung thil chu no pa zong zong te na an ti thin dan ani thu te shil thinin ani po anupui ani na anga adu dan anga ti ve mai tura a shil thin thu te asoya ti chuan li tai thu soya chang te le Charlie Chaplin an achunga athil ti te sep lova a pon tak ve ka wang hian li tai chuan in chen in rem sem na mana poisa dollar noi riat sing ni sanga lai mai chu adon phata a chutiang angjat poisa chu khati laya America rama pe chia in chen na awanga poisa andon tamber ani hial ome ti chuan chung a poisa don te pang chuan li ta e chuan night club a hong zui beta a ma se a business chu a hlo cham chiang hle thung chung a poisa don te chu a lo thlonin a luan ral tir ta hem hem maya tin hemi hnu lok a hian li ta gre chuan voi thum ngot pasal nei le in ngai zong po eng mo zat anei le zoi te boka ma se hetia ala upatel tel nu a hian li ta gre chuan a pasal hlui Charlie Chaplin a chu aril ro tur om angte a hria thiam tel tel tak tho a se chuak nge nge ani ti chuan Charlie Chaplin a hi anau pan lai hian re thei na le ril ro lama hliam na satak na ya seilian ni in Mary Goldmine Laundry ti le khabo in siak mi ti hmuwa lim takanui thin te hian an thinung chung rila natna na satak an tor thin an tiang deuh khan Charlie Chaplin a po hian mi tam tak ati hlima noina tur tam tak a siam sakna phena khan ril rona le thinung ke chhia a lo om ve rengin chung a ril ronat na te chu mi ti hmu lo tur hian a lo thop bo ve tlat ni na lang chutiang chon Charlie Chaplin a hian anau pan lai tang hian har sal tam tak chu a lo tor na sa to yen anu hana Chaplin ni la mani inzor ani boka atira hana hian actress ni hi lo tum to thenin zom taka a huna man thin ba ka local theater lian baklawa a perform ve thena ma se hanai non chu mi pakhat Sydney ati hmingpu atona tang chuan a thalo zonga in thlak ta vekin a mahun eng tak nei ve te po chu a chet pha ta vek maya hepa Sydney a hian hanai ni na chuan mi hausatak ani thote shilin South Africa a kaldon thole rangka chakhur ani thote ashila heba ka hian hanai ni na chuan ama chu zui ve tura som povin a ho sakna le thil tha engkim a pek ve tur thote po a shilba ka zin kong nuam tak an zo dun tur thote a shil chin boka ma se heti lai hian hana ile Charlie Chaplin pa Charles Chaplin senior te kha in ngai zong mekin ani nen hian movie theater pakhata an thodun ba ka voi tam tak theater a hian no perform don to fovin anin somna po a nge to viawa ma se hana e chon Sydney thil offer te kha ai em wang le tha at em wangin Charlie Chaplin pa chu kalsanin South Africa Sydney chu azui zok ta ani ma se South Africa an thlen chuan Sydney ani na dik tak chu alo lang tot lak mai Sydney chu mi hausa le thil ti thei tak alo ni reng reng lo ba ka mi bum hmak lek alo ni ti chu a heta a heta hian me chemel thale no pang tak tak chu dot manga bum chuak thinin South Africa a shwaya chuta chuan rang ka chakhur lai to te hna a in zor ti thin alo ni chutiang chuan hanai po chu Sydney an me chetam tak abum te ang tho chuan him thei ta bik lavin no chu zor lui tir ani ve ta ngala hemi hnu a hian Sydney an chuan fapa ane zui ta nge ani ome ma se hanai chuan anun dan te chu shiom ati in atopa topa phe chuan ator thei ta ngang lawa te chuan wani thak takin Sydney la ka tang hian tlan bo chuin England a chuan a le thei ta hlo maya hemi hnu a hian taksa le ru na tak chungin hanai chu Charlie Chaplin pa bula chuan vakal le a chu vele Charlie Chaplin pa po chuan hanai chu alo la hmanga ema wangin
chutia alo let le ta ka chuan alo pom le thlapa chu mai ba ka athel ti swala ti po khan ngai dam vekin nupui ani zui ba ka Sydney fa po kha afa ang che in en kol zui ta boka ti chon chu ta tanga kom thum aliam le hnuwa Charlie Chaplin chu aron piang ve ta alo ni Charlie an anu chungchang a soidana chuan anu chu nu hmel thatak mai mit morong pol ram mai nei asam tila chu a seiba ka an hle ni na soya ma se hana I chu no pui fel tak le nu en ton tlak tak chu an zui ta haulo Charlie a pian atanga komrei wak lawa tang chuan Charlie pa cha sa chu theater performer hlotling tak mai an zui ta bok nen a hna ti awang hian anin chu a chwa san jingin ina chuan om tlem tel tel maya chutia apasal ber ina om tam thei tak lawa chuan hanai chu akhwa har thinin an hnuwa phe chuan apasal Charles Chaplin chu ngai zong dang ani san neta a heta angai zong hi actor pakhat Leo Diana an ti chu ni a tum khat Charles chu anina athil thei hnila tura awa hon chuan anupui hanai moi lo taka mi padang lena an khosalai chu awa phok ta a hemi hnuwa hian an pahnih chuan anin chen le ta ani ti chuan hetia anin chen hnuwa hian hanai chu Leo nen chuan chengzuin fapa po anni le ta boka ma se heta tanga reiwak lawa hian Leo chu aumna chin shiat lavin about a hmak mai chu chapa an fapa uiler chu shwai tilin hanai chu ama tur hian khoya emo an kalsan ta dei maya ti chuan hanai chuan apasal chu uire sanin mi padang chu zui ma se ami pazuya po chuan a kalsan ve le ta ani ti chuan chu ta chin chu hanai ro chu a shom thenin depression na satak anei phata a mi pashan cha pathum la ka tang hian fa pathum nein anuna chuan bel tur tu ma anei to lo mai pe alama athil nei zong chu papa pahni lungai taka lo thler tu te chau chu ani tamaya chutian chuan afa ti nena andam kho chhawe sham sham theinan ana I chu theater lian bak lawa aba in lan tan le ta a ma se chu ta tanga a hlo chhawte ero chu abai thamin afa ti nena anin en kol tur la chu a dei thadir lo maya tum khat phe chu Charlie Chaplin an anun puma a thei hnil thei to ngai lo tur thil tongin chu thil thleng chuan anun dan po hi a thlak dang lam chek ta hle maya te chuan Charlie chu no pangte alani lai tak ni en tum khat chu anu in se cha a perform lai chu backstage rang hian alo en be renga chuta anu chu mi poi ti hnen atang hian poisa noi hlo tum chuan moi tak hian se ta chuan a hanzai ta ar ara ma se chutia a zai lai tak chuan a o chu thok le khata ron lai zo ta thutin a hla no sang lai te chu a thlin ta tlat lo maya chu a chapa a ola chu a cherwek mai bok si hemi wang hian mi poi te chuan chutia a zai the tak lo a chuan an nui zatin hana e chu an ti zak ta hle maya he tiang thil a thlen lai hian Charlie Chaplin kha kumnga chu upani in mi puin anu zak taka an siam lai chu backstage atang chuan alo thlir ve reng maya chuta le hoi sen tak le anu tan puitum tak chuan Charlie chu se ta chuan ron lon taringotin anu bula chuan awadin hnuwa anu ai o chuan hla chu asabe ta mia mai te chuan chutia mi panau pangte thiam taka anu ai o a azai ta chu mi poide chuan an lomin mi poide chuan kot an beng ta dur maya chutian chuan Charlie Chaplin a hian chumi zana chuan anu ai o in hlotling takin se cha chuan a perform ve ta aloni te chuan chumi zan chu Charlie Chaplin a stage a ain lan masak ber zan ni zuin Kovel history a actor hlotling ber pol lo ni chhota Charlie Chaplin a lo in lar tana chu ani ta ngal bok ani amai ro chu hemi hnu atang hian anu hana I ro chu atla hniam tel tel ve thunga migraine na satak ne zuin thil ni lo pui pui te chu a hmutan fo maya chutia na a tho thei tak lawa chuan hanai chuan a fa no pang tak tak te pahni Charlie Chaplin a le Sydney ne na an fa pa te chu nu chamda na lama da zuin heti lai hian Charlie hi kumsari a upa chau alan nge nge a ma se Charlie ale au nau pa te orphanage san om tak nu a hian thu nei tu te chuan Charlie pa Charles Chaplin kha an ba bita a chutia thil thleng te an shil ta ka chuan ani po chuan anu pui hlui hana in achunga thilati awang khan ala thin rim hle maya chumi wan chuan a fapa Charlie Chaplin en kolna tur poisa chu a pek tor thor shil ma se hanai fabik ero a en kolna tur chu a pek ve lo tur tho alo shil ta thong ani te chuan hemi hnuwa hian wan nei thlak tak main hanai hrisel ne po chu lo thawe tel tilin alo dam chhobe ta zel bok nen a fa ti pahni chu a en kol ve le theta a ma se hanai hrisel na chuan ngai chu a o thei tak tak to lo
anu a phe chuan religion kal pakhata chuan tilve in chumi hnu atang chuan zantin mai hian Bible character lema a Fatima chuan changfo thinin mu thelo mi puite ma a perform ang mai hian om ta fowa chutian chuan hanai luna bak bak thin dipo kha migrants atle amai me chu aloni ho lo mai anua professor wangmena asoile dan chuan hanai hian syphilis natna ave thule heng anatna ansha chhami phei he chuan anatna chu alona sato he thu soya de chuan chu anatna awan chuan annu loka hian psychiatric hospital da lu zui ani tareng boka he hi achan po alu chu anat thin ema wangle thil omlote a hmotam tak em wang aloni a de chuan awai ni na atan charlie te unaw chuan chena in tur chu anni le talawa ma se hi mi tuma ve thung he chuan anpa church en kol hnuaya khan omin heti lai hian anpa chuan me che pakhat luisi an ti chu a chen pui mek boka ma se church chu engtik lai po in a roi reng emo ti mai tur hini in khatia hana in a phasan ta ka wang khan zo zo na satakin ain phata a himi wang hian a fa pa ti pahni po chu ain kol thei dareng reng lo mai ani de chuan heta tang hian charlie te unaw en kol thei tu tur om chhun chu luisi chi kha ani ta a ma se luisi chuan charlie chu ain kol that lo ba ka anu hana I kha a thik thei em ema chu mai ba ka a pasal char sa chuan akal san dai mayang te chu a hlau thinin aril ru ha na ti le hana I a thik na te chu charlie chunga chuan a lei bobek emo ti mai tur hian charlie chunga chuan a khosa a ti the ome amai ro chu a hnuwa hana e chu psychiatric hospital atang chuan alo chok ve thei ta hlau maya hemi hnuwa hian a fa te chu en kol vel in chu ta tanga reivak lo kum sang khazakwa pakhata khan charlie pa chal saplina chu a thin a thatlo awangin a thezui ta a heti la hian kum som thum pasari chau upa alani hi nge chutian chuan charlie chaplina chu chutia chung komumal lo le environment lim omlem lo taka a seilen ta ka bangte no le pa taksa le ril rolama chiangnial lo ani ta ka bangte po khan a thanlen na kunga po na satakin ngong ania chu mai ba ka mi panau pang hlawnga tak mai ani na khan a thanlen san thei manglo tlat boka chung thil ti awan chuan a hnu le zela kopui azuna kunga po hian boina na satak chu siam phain midang ne na insom na ngel jok siam te kha a she pha mai ba ka midang 100 mai kha harsa ati pha ta hle bok ani te chuan no pui pahni ngot ania a then le ve ve tak nuwa khan charlie chaplin chu anu pui pathum na tur nen hian in tong in hei po hi anu pui masa ti pahni ang thau khan nula la no pang tak ani ve le thawa ma se anu pui pathum na ero hi chu amma sa ti pahni ai kha chuan adang lam hret thung ni na lang heta anu pui pathum na paulit goda ti hi me chi injing tok tak le mani lu zowa mai ani a hetia charlie ne na ani tot ma hian pasal lo nei to in chu a pasal nen chuan anlo in chen to ngi a heta a pasal hlui hi millionaire ni in a hming chu Edgar James ani a ti chuan anin chen ta ka hian in chena poisa tam tak pauli ti hian a pasal ma satni na tang hian la in chung a poisa nei te so lem chan na khowela chuan lunan a hmang zui ta a ti chuan Hollywood ate po inland ta thwain charlie nen hian nom chen na longa party in atangin anin tom he a atira anin tot ma sakber hian pauli ti mel thatna te chuan charlie mi chu ala hle maya chutian chuan charlie an a me chemit lak zong takte ati thindan ang thau khan a film pakhat modern tema changtur chuan a shilta a te chuan a hnuwa an pahni hian arukin anin ngai zong zoi ta bok ani ma se hi mi tuma ve thung he chuan pauli ti hian charlie chu me chadang ang hian atlon hom hom ang khan atlon ve mi alawa amanin chuan in tluklang renga ti thinin chungti awan chuan charlie po chu a hlim hle ba ka atana khwanu ruat le adam chung hunte a man pui thei tur atong ta ni in sha in nupui ne hial po adu ta a chu mai ba ka charlie hian pauli te chu alem chana konga po chuan a puina sa hle boka tin pauli te hian modeling lama hnu ma lo nei ve nual to ma se lem channa lama ero he chuan a khor ve em ema hemi wak hian charlie chuan lem chan dan te chu ama nge chuan zertir thinin chuta atak ang theiber tora film an chan theinan chuan tum khat phe chu charlie chuan an film chan lai hian pauli te chu a hmaya tui votin a the thot nge nge ani ome te chuan chutia pauli ti hmaya tuina a thelai camera ina alo lak fo chu analin pauli ti mi da tanga mi tui tak tak lo luang chhok chuan
polu ti lem chan thiam zia le aro pui zia chu atilang cheng ta hle boka ti chuan chung zong ti awang pho chuan an film chan modern time ti chu khovel pum pui me chuan alar chak ta em a anu a phe chuan polit koda ti po chu ton ma zong a in alar le sol zui ta ani amai ro chu poli ti lem chan khobela a hlo thlin tak zela le charlie po a boy tak tel tela chuan an pahni in kar chuan chiat lam chu a pan ve le ta tel mai charlie chuan a film siam le tur ziaka a hun nei zong a man ral lain poli ti ve thung chuan film dang chu alo chang ve le mek to boka hemi hnu a hian charlie film siam dang pakhat The Great Dictator ti an pahni chuan chang don le thauma se modern time an chan la ya an pahnia anin kar thil om angkha aum thei tak to lova an hnu le zela phe chuan an pahni hian a chan soi tur om lo le in ti thiam lo na ti po om lo in an pahni hian anin thchen taringot mai ani he thil hi hetia anin chen hnu kumpo liam to hnuwa politin charli ni na anin chen dan chungchang a soile na chuan charli kha chuan in chen kha adu lova ma se ke ma zokin kadu ani mi fing tak le rem she tak ne na chen dun reng kha a sheom hle a mi fing tak mai ril report mang tom pui ve tuma nun man reng kha chu a sheom emani ti in a soi chok hial ani ome amai ro chu hetia anin chen to chung po hian an pahni hian in le chena thatak chu lanai zui reng thawin an le in za ton hle boka kumsang kha chakwa somsari pahnia charlia kumsomriat parko upa ani to hnuwa le charlian awat pakhat adon tum khan poli ti hian a hun poimo taka chuan aron tel pui ve a he mai ba ka heta hian lompuina thote bo aron hlat be nge ani te chuan charli chaplina chuan film industry a mun sang tak thlengin ni na sang tak nei ma se ami malnun ero chu a chok chawin a ha thlak le maya khatia no pui pathum zet a then hu a phe ka chuan charli chaplina chu kumsomnga pali upani to in malna le lungai na in a hwal vel ba ka dan lama boina ani te boka chu thil chu khatia anu poina hnungber ani ma khan anmingin paternity lawsuit file ani a kumsomni pathuma upa actress pakhat John Berry chuan a fanu Carol Enipa a chuan charli chu aron potatlat maya ma se charli chuan John nen chuan anin kara thil engemo awm ti chu phalo ma se Carol ero chu afa ani lo thu a soive tlat ani ome te chuan ko ta chuan thu chu akal chakin zo na chu atam ta hle maya eta a case nei thu hi mi pui te po chuan rang taka lo shipung ngalin mi pui zong ngai ven a hlo zui ta ngal boka ma se ko ta chuan Carol chu charlie fa ani le ni lo chu soite lo chuan charlie mi mal nun zong ta chu an chui thale vek emo te mai tor hian hil engkim mai chu an soi chok ta vek maya chuta choni attorney la chuan charlie chaplin a chu mi hur her tak ani tho chu courtroom chunga chuan soin charlie na meche alo kopto meche no pangle meche mel thi tak tak ta chu courtroom chunga chuan an soi chok ta veka chu mai ba ka charlie housekeeper le ama en kol tu te po chu court ma chuan ron in lan be bukin anni po chuan an thu chat ang te chu an ron sei be boka chutiang chuan chu courtroom chu charlie ya mi mal nun song te le ami kopto zong te phor chwa mi te hmuwa phaulan huna chuan an hmang ta mi a ma se an boina ber di ne te satang khan Carol le chu charlie fanu ani lawani ti chu an chian thei thung chuti rol chuan charlie chaplin hming ero chu ati chhipman na sa in hilti po chu ani dan tur angin ani man vek to thawa ti chuan atopa maktak main ko chuan charlie hne na chuan Carol le chu afa ni ta chong lo ma se ama en kol na tur chal sapo chu pethau turin a shil zuya chu thel thleng chuan mi ti makti a hlo hle nge ani engba ka hian chu ai mi ti thin ti thong le sol tu chu ko tina khatia thutluk na an siama tanga kar khatna le ka khan charlie chaplin a chuan ramchung newspaper shanga headline chu alo khatle ta vek maya hetia newspaper headlines alo le chan hi charlie chaplin a chuan kumsom pariat upa actress una onele nopui ani le takbang ani a ani hi American playwright Eugene O'Neill le British Ramapiang writers Agnes Bolton te fanoni in apa hian afano hi company ani lai hian a chwa sandeya hetia a thanlen nu thleng po hian afano chu a mutangai lo ani ome te chuan charlie le unai te pahni se sel tu te chuan unai hian charlie chu apa angin a en tur ani ti in an soya hei hi a chan po charlie hi anupui a hian komsum thum paruk zeta au patsok wang aloni
ti chuan unai hian Charlia aton hma hian New York Manhattan a awm Elite All Girls School ah chuan kal thinin he school hi British te America rama mi hausa hote kalkhomna ber ani a tin unai hian Charlie ne na ani nei hma hian The Catcher in the Eye ti ziak tu author J.D. Salinger le actor Olson Wilson ne chuan lo in ngai chong to bokin una in hetia high school aso nu hian actress ni atuma chuta chuan Hollywood a kalien chuta tang chuan Charlie Chaplin nen hian anin tongta alo ni ti chuan hetia Charlie Chaplin an nupui no pang tak mai a han nei le ta chu mitam tak te chuan an lo rin dan chuan reilo te a thin le mai turin nupui nei le ta an ti hluma ma se hemi tuma he chuan midang terin lo tak mai an thil chu akal ta tlat mai Charlie le unai te pahne chu ani nei tluangin anin zom na po hi a thuk dun ba ka anin hmang hle maya tin Charlie a thi tak ni thleng po khan nu pahlim tak an ni zoi da boka te chuan unai hian Charlie hi fa paria shin sakin Charlie chuan anupui chu a fa ti zong zong aya ada chunun ba ka a fa ti zong zong ai hian a hmang i zok boka Charlian a soize a thin dan phe chuan unai ne na anin tong chu anuna thil hlim omle mal somna adon hluber ani ati hial ani ome te chuan Charlie Chaplin le una oni le te chu kumsom thum panga zet ani nei hnuwa le kumsom red pariat zet a upa Charlie ani hnuwa chuan Charlie Chaplin chu thlamang takin a khuma nge chuan amu hlumta a alandana a hrisel na kha kumsang kha zakwa sumruk toplama stroke ane changkhan zia omlam apan mo to hle ni ome te chuan Charlie Chaplin a thi tak nu a hian anupui una e chuan a fa te chu thatakin a en kol chhun som zela amai ro chu ani po Charlie Chaplin a thi atanga kumsom pali nu khan boral vele in a pasal Charlie Chaplin bula hian zal ani vele ta ani te chuan a to pa chuan Charlie Chaplin nuna thil in thup tam tak kan mu chuak ta a midang te shia dan le hmu dana chuan Charlie Chaplin kha Kovela comedian hlotling berle fingbok si ani a tin tangkam telmi ala ven midang te nuina tur tam tak kha a siam sakna sa in actor ro pui tak chau ani mai lawa director le screenwriter te ba ka composer ro pui tak ani a tin history of cinema a ama thlak thei tu tur om thei to mi alo tur hian a hming a cherbok ani kha ma se chung zong te phena chuan Charlie Chaplin mimal nun ve thong ero kha chu boina anasa in lei china hlim omlo tak tak te in a khat ani tabira te chuan Charlie an me che asang hni chuang amut pui to tia an seina khan mitam tak chu a ngong na sa in mak an ti chau mai ani lawa chu ti rwal chuan Charlie nun shom zia le a thin lunga hmunra kom kha lo khat tu tur amamo zia po atilang chang hle maya amai ro chu chung a thin lunga hmunra kom te chu a ho sakna te a lar na te anom chen na te le an thoro pui tak tak te khan alo kha zolo ani ti po a chang hle bok ani te chuan Charlie a hian a talent don ro pui tak mai hi ming than nan te ho sak nan te mangma se chung da chuan in lei chena dai rei tak le thatak chu a siam the chong lawa ma se anun top lama khan wani thlak tak mai in Charlie chuan unai kha atong ta hlau maya te chuan Charlie chuan kum engemaw zat alo zon to le a zon hmu thei tak lo ani na anga mangai tu chu atong ta ani kha ato bera chuan Charlie Chaplin a chanchela tanga kanjel chwa thei tak chu thiam na le fina te hian ro puina chu min pe thei ani mai theya ma se hmang ina dik tak ero chu min pe thei chuang lo ti so ni ome chumi wang tak chuan mangai na dik tak le ha dam na nuam zok chang tur hian ato te tan po ala tlai lawa kan ma mo nia kanin sha thun huna chu thil chu kan zong mai the ni ti hi ani mil ta ber ani